Unau duh tak van kohna changa Krista mi thianghlim te hnenah chuan Lalpa Isua Krista khawngaihna te kumkhua tleitluan lo awm zel rawh se. Amen. Zanin chu kan hriat ang tawp zan a nia. Lunglen thlak dawn hle mai a. Farkawn biakinah hian mihring tlem tham na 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 chu biakin te kan rawn sa zo va, ka rin aiin kan lo thawl phian mai a. Lamtual ah te hetianga chhuat nawt pawl a han tan leh hlim taka Pathian han fak hi kan nei khat ve ang reng a. Chuvang chuan a bik takin kan ngai hle dawn chu a ni. Pathianin hun tha min peng a, nakum tun ang hunah A vang chhe tlang lamah te inbawkhawm a tum aw tum tlang maw aw kan va han zanin chu kan chet a ni kan inchhun zo tawh ka tia kei pawh chuvang chuan tum tlang lamah te kan la inbu tlang tur a ngai ta ila thain ka hria tin hei. Khua vawt bawk sia lawm thu an sawi ve chiam chiam te pawh ka duh viau na chu a ban chu kan hun ken a zir lo a chuvangin sawi loh em erawh thil ni the ka ngai lo deuh a rawn sawi ve thuak thuak ang a hei bial thalai lamah Bial hmeichhe pawl lamah, bial pui lamah programme kan han neih ang ang ah te keini a karah duhsakna hlu tak mai kan han chak thin te hi phu loh chawimawina ka ti lo thei lo va. Tun tumah pawh hian kan thupui te a tha a, keini aia rau zawk te leh Pathian mi hman zawk pawh bial chhung khua te ah kan hruaitu te ah members te ah in awm teuh tih a ni a, chutih lai kar speaker mawhphurhna min an hlan te hi kan hruaitu te leh bial mipui te inchungah ka lawm tak meuh meuh a, ka phu loh malsawmna a ni tih ka hriatin. Ka phu loh huna min chawi sang tu ka Lalpa ka fak bawk a ni. Chutih ruala kal tlang bial mipuite vawinia heng zawng zawng nangmahni kal tlanga ka dawn te a nih lak vang hian inchungah ka lawm tak meuh meuh a ni tih kha zaninah kan sawi tel leh duh a ni. Tin, tun tum kan programme hi hei kan phui sui hle mai a. Bial puipa lam kan hotute pawh a tam zawk te hmel an lo lang a, an ni uap in a hnuaiah hun kan han hmang thei te hi an chungah kan lawm em em bawk a ni tih te kha kan sawi tel duh a ni. Pathian thu kan chhiar anga hmun danga mi zanin chu ka chhiar lo vang a, kan thupui kan chhiar nawn leh ang a. Hemi hmang hian zau deuhin he sawi kan tum tur eng nga ila tha nge. Zosua lehkhabu bungkhat changa chhiar anga Chang sarih kan thupui inhmahna tawp zan a ni bawk a, kan chhiar chhunzawm turin ngai la tha ang. I dang chhung zawng tumah reng rengin an che lo ang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve dawn e. Ka ti thlawn lo ang che a, kal pawh ka kalsan tawp lo ang che. Chang sariha. Ka chhiah loh Mosia dan zawng zawng zawm tura thu ka pek che kha zawm tlat turin chak tak leh huai takin awm phawt rawh, awm phawt mai rawh. I kalna apiangah i hmuingil zel theihna turin i dinglam emaw, i veilam emaw peng hauh suh ang che. Tu kan chhiar te Pathian in kan zah tan thlarau in mal min sawm sak ṭheuh rawh se. Amen. Thupek a awm a, thupek tiam nei a awm a. Kan chhiar hmasaka kha chak tak leh huai takin awm rawh tih kha thupek a ni. Chuan awm phawt mai rawh tih kha thupek tiam nei a ni. Chu chu a tawp zan a nih bawk avangin kan thliar hrang duh a ni. Efesi bung ruk chang khatah naupangte u Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a. I nu leh i pa chawi mawi rawh, chu chu thupek tiam nei hmasa ber chu a ni a ti a. Nu leh pa chawimawi mai khan tiam a nei a ni. Chu chu enge tiam kan tih chuan, chuti chuan i tan a tha anga leiah hian i dam rei bawk ang tih kha a tiam chu a ni. Chak tak leh huai takin awm rawh tih chu huaisen tura thupek a ni a. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih a nih chuan phawt tih khan tiam a nei a ni. Chumi a tiam lah chu zaninah hian Lalpa chakna ringin sawi kan tum dawn a ni. Chuvang chuan chang dang pawh ka thlan lohna chhan kha a ni a, zau deuh hlekin kan sawi ang a, tin a tawp zan te a ni bawk a, hun zalen te a ni deuh bawk a, chuvang chuan zanin chu E, kan hawl zau deuh hlek tura pawh in ngai ta ila. Tin, sermon vawi thum kan sawi tawh a, Kohhran rawngbawlna kawngah mahni inpekna chungchangah chutiang chuan kan sawi lang tawh a. Chuvang zanin chu thupek tiam neihna tiam chhan kha e, sawi lan kan tum dawn a ni. Kan ti ti deuh vek vek ang a. Amah pawh hlir a tih dan hian muang takin sawi kan tum ang a. Muang takin a tia tawng hi kan hre hman mang lo va. Kei pawh muang changin sawi ka tum ang a. Beng chak lo deuh chuan in lo hre lo mai thei. Chuvangin uluk deuh ngaihthla tum tlang ta ila. Hei Mizo te hian ti daih ila hnam mak tak mai kan ni a, hnam danglam tak kan ni a. Chuvang chuan tuna Juda ho kan tih te khu khumi dung thur khuan kan kal a. Kan ram awm dan te, leilung inher rem dan zawng zawng te pawh hi sawi dawn ila sawi tham a awm a. Kan thawnthu te, tin pi pu te thu rochhiah kan ti dawn nge ni, kan pi leh kan pu ten kan awm dan tur an lo sawi te leh Bible in a amah ringtu te awm dan tur a sawi te, Bible-in Juda ho awm dan tur a sawi te hi a lo in ang hle mai a. Chuvang chuan hetiang in sawi hmasa ta ila, kan pi pute thu leh Bible tiin kan la khawm a, chumin ang lai te te chu kan sawi ang a. Tichuan kan thawnthu ah kan lut ang a. Mizote thawnthu leh Bible ah kan lut leh ang a, kan ram chanchin ah kan lut leh ang a, mahse tawi deuh hlek a kaihtawi dan ka thiam a nia. Kan sawi rei lutuk bik lo tur in ngai ta ila chutiang chuan sawi kan tum ang a, chuan kan hnam te tan Lalpa thil tiam Chumi thutiam a awm avanga thupek tiam nei a awm avanga hnamte hnena thutiam a awm avanga chak tak leh huai taka awm phawt tura an tihna ah chu chu kan hnam tan sawi duh kan tum dawn a ni. Lalpa chakna ringin kan pipute leh Pathian kan pipute thu leh Pathian thu tiah hian Tawi te te hian kan la chhuak a, chu chu kan chhiar deuh puat puat ang a, lo chik ve ta ula. Pakhatna chuan Mizoah Bible-ah tih hi ka sawi mai ang a, a tawi zawkna turin. Kan pipute thu ka sawina turah khan Mizo-ah ka ti ang a, Pathian thu ka sawina turah khan Bible-ah tiin ka sawi mai ang a, a tawi zawkna turin. Kan pipute thu Mizo-ah chuan mahni tawng mahni chungah a tla duh tih kan nei a. Chu chu tawngkam fimkhur tura Mizo te kan lo inzirtir na a ni. Bible ah hian a awm ve reng em tih la awm ve e. Thufing te bung 13 chang thumah chuan mi tawng thawl chuan ama chhiatna a thlen thin a ti a ni. Mizo ah chuan huan mawng tawh chu pa thihna, ramri sawn chu nu thihna ti an nei a. Bible ah kan nei ve em tih la nei ve e. A thenawm ramri sawntu chu an thenawm an awm rawh se. Deuteronomy bung 27 chang 17 ah min hrilh leh a ni. Mizo ah chuan nu leh pa hi kan Pathian hmuh theih an ni tih a ni a. Efesi bung khat bung ruk chang khat ah tuna kan chhiar ta ka kha leh kan Pathian an nihna a sawi lang a ni. Mizo ah a tha lam kawng a chho va, a chhe lam kawng a phei kan nei a. Mathaia bung Mathaia bung sarih chang 14 ah chuan nunna kawngka chu a zim a, boralna kawngka chu a zau, a kal pawh a tam a ti a ni. A mak khawp mai a. Mizo a kawi chu a kawm a that leh a rah pawh a tha, a kawm a chhiat leh a rah pawh a chhia tih kan nei a. Bible ah chuan Mathai bung sarih chang 17 ah thing chu a rah a tha thin, thing tha chu a rah a tha thin a, thing chhia chu thing chhia chu a rah pawh a chhe thin a ti a ni. Mizo ah chuan sunlu kung a thei dang a rah ngai lo ti a ni a, Mathai ziakah chuan Phuihling nei kungah theipui, grape, a rah ngai lo ti a ni ve bawk a ni. Mizo ah khawchin leh nauchin a hriat loh ti a ni a, Zabu Pungli Zang 14 ah chuan naktuk ah nge lo thleng dawn in tha si lo. Khuanun zau ngai anga chu chu kan ti ang. Bible ah chuan Zabu Bungli chang 15 ah Lalpan rem a tih chuan kan dam anga chu mi chu kan ti ang. Ṭam tawk apiang a tui. Miril tlam tan chuan thil kha zawng zawng pawh a tui a ni tih a ni bawk a ni. A thui lutuk dawn avangin tam tak ka kan a. Tichuan. Thenawm do ai chuan khawsarih do pawh a thenawm zawk ti a ni a. Thufing ziakah chuan lam hla taka unau aiin lam hnaia a thenawm te a tha zawk tih min hrilh leh a. Mizoah zawng lama ngungkha ka hmu lova, a thiante ngungkha ka nuihsak. Mathai bung sawi chang thumah mahni mit a khan chuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mit ata hmawlh te tak te chu i hmu si a ti a ni. Mikhual an har ngai lo tih kan nei a, Heblai bung 13 ah 13 ah unau chunga that chhuah theihnghilh suh, thenkhat ten helo mikhual ten thleng si thin tih min hrilh leh a. A khah tawp khan na tana sem sem dam dam ei bil thi thi tih kan nei leh a. Chu chu Bible ah hian kan hmu ve em tih ila a lo awm ve reng mai a. Khawiah nge kan hmu kan tih chuan Lal Isuan khawvela kohhran a rawn din a, tirhkoh te chuan an neih an inṭawm a, an neih te an chhungkhawm a, sem sem dam dam ei bil thi thi in an insem tlang a, sem sem dam dam in an insem tlang a ni. A ei bil thi thi laiah khan Safari Safiri te nupa khan a rukin lei man an lo zep ru a, a bilin an lo ei a, ei bil thi thi tih kha a lo thleng a, Petera'n a hau hlum ta a ni. A mak hle mai a. Tin, kan Bible-ah hian Lal Isua'n zirtir a koh danah te hian mak deuh mai chu Petera leh Andria, Jakob leh Johana. han tih te, Jakob leh Esauva han tih te, heng unau bu a nih ang hian kan thawnthuah pawh hian unau bu a ni ringawt mai a, unau chanchin sawi tur hi kan ngah em em mai a. Tui leh thuan neih te khatiang chi zawng zawng a kha Mizo te hian kan nei ve. Chumi ka zuk lak duhna chhan chu engvang nge kan tih chuan hnam mak tak, hnam danglam tak kan nihna hi kan hian ka duh a. Chu mite hnenah chuan Pathianin thu a pe a, chu thupek chuan thutiam a nei a ni tih hi zanina kan zir chhuah ka duh em em a ni. Chumi avang chuan chumi hre lova hetia mahni duh mahni duh dan dan a tal a, mahni sum a tal tal a kan tal mai chuan he hnam chunga Lalpan thil tih a tumah hian Engtinge kan ram zawh neih te tur an lo sawi tawh kan tih chuan Zoram Khaikhuma tidim bial kaih thawh ka tan a har lo a tih avangin Vawinia hian Zofate Lalpan keimahnia thil tum a neih te hlen chhuak thei tura Lalpan min tiam a hi hmufiah tura mit kan men a lo ngaih tak avangin Mak deuh mai chu kan thawnthu te hmangin, kan pi leh pu te tih dan hmangin hnam thlan kan lo nihna hi fiah takin tho lamin a awm ta a ni tih hi zaninah ka sawi duh a ni. Pathian ka ram rawh se. Hei hi kan hriat ka duh hle mai. Mite ah chuan kan chhiar zau hauh lo. Amaherawh chu khawvel chanchin hi chu bih ve tak hi ka ni. Chhiar ve tak hi mahni tawkah chuan ka ni. Mite ah chuan kan chhiar zau lo ka tih kha. Mahse khawvelah hian Mizo te anga Pi leh pu tih dan te, kan idiom te, kan tawng upa leh kan tawng thul khum ang chi te leh kan thawnthu te Bible nen hetiang taka inmil hi khawvelah hian hriat tur hnam an awm lo reng reng a ni tih hi zaninah hian sawi lan hmasak ka duh tlat a ni. Chuvang chuan chutianga a khalhran te leh a ruat hnam te kan nih avang chuan chu mi kawngah chuan vawiin ni thleng hian min la khalh a ni tih hi kan hriat nawn leh a va tha em. Kan thawnthuah tawi tein kan lut ang a, kan thawnthuah chuan Genesis han keu ila, Genesis a Adama te chanchin ang hi Adama te chanchin milpui a lo ziak ve reng mai kan thawnthuah chuan. Chawngchilin a pa huan a veng a, han tih te. A pan huan a nei a, huan a veng a, rulpui a lo kal a, rul a ngai zawng a. Tichuan, rul fa pai han tih te kha. Genesis buk thumtu an thlir ila, Lalpa Pathianin Edena huan a siam a, huan siamah chuan Adama te a dah a. Tichuan rul a lo kal a, rul chuan hmeichhia chu a rawn bum ta a, Rul thlah kan ni tih kha kan nei ve reng mai ni. Mi zawng zawng rul thlah kan ni tih. Camping na phei chuan kan han sawi rul thei khawp a, rul thlah tel lo hi chuan a fiah lo deuh niin ka hria, kan sawi nasa thin khawp mai. Tah chuan Chawngchiri chu a pa thinur-in a sat hlum ta a. A ti hlum a, chuan a rul naute pai kha an lo chhuak a. Tah chuan an that ta, an that ta a, pakhat an that mai a. Chuan an thah hmaih chu a lo chhang lian zel, a lo chhang lian zel a, kua pakhatah kua a nei a, kua chuan a tawm tlat mai a. An khaw chhunga mi naupang te a ru thin ti a ni. Naupang te an bo thin a, khawtlang mang ang chuan chu rul chu an zawng ta a, tah chuan a kuan huan lai a, an pawt ta a, mahse rul chuan min pawt chu ka ngei hian rul ral a kai e tiin a chhang e ti a. Tah chuan chu rulpui chu an pawh thei chinah an dan chhum bawk a, rul sa chu an inserh ta a. Chuan rulsa nen siam an ei a, ar lo khuang ta tih tih i mikhual pa a haw tawh em a rawn ti a. Tah chuan chu arah chuan mikhual pa ngaih a tha lo va, mikhual pa chuan chu khua chu a chhuahsan a, a hawn ve leh rulsa ei zawk an khuam min ang kan thi tih thawnthuah kan nei a ni. Ani le chu mimilpui chu Bible-ah hian a lo awm ve reng em? Awm ve e, engtin nge? Bawhchhiatna avangin Eden huan Evi chuan Pathian dana bawhchhiat tak avangin mi zawnga zawngte rul thla kan lo ni zo ta a. Chuvangin rul thla kan nih avangin chu rul thla kan nihna Pathian thinurna chuan Kraws-ah a chem hliam hmangin min rawn tihlum ta a. Lal Isua thihna hmangin rul thla Adama thla kan nihna min tihlum a, min kheng bet a. Mahse, rul pakhat an thah mai ang khan keimahniah hian mihring hlui Kraws ei bang Adama pum chhuak sual mi zia kan tih hi thah hmaih pakhat a awm a. Chu chu enge kan tih chuan Paula chuan mihring hlui a ti a. Lal Isua chuan tisa thinlung a ti leh a. Chu tak chu thah hmaih a lo ni a. Mak deuh mai chu he rul an thah hmaih pakhat a hi a mei hian run ral a kai tlat mai a, kum sang lalram a hawlh tlang tlat mai a, kum sang lalram ah Lal Isua a lo kal a, Lal Isua'n Setana a phuar hma lo chuan mihring hluia rul thla awm hi a lo chhang lian zel a. Ringtu naupang ho a ei thin a ni. Chuvangin chu mihring hlui rul sa ei, rul duh dana, mihring hlui tisa duh dana kal chu thihna a lo ni zui bawk a ni. Chuti a nih chuan kan thawnthu kha va Bible si em? Kan thawnthu ka va Bible si em? Thuthlung hlui leh thuthlung thar rawn la kawp hmak mai a, thuthlung hlui thihna a sawi a, thuthlung thar a nun lehna a sawi a. A nihna takah chuan he Bible hi lo la kawl lo ta ila, Kristian lo ni tho ta ila, kan thawnthu hmang hian van kan thlen theihna kawng hi Kan thawnthuah hian zia min lo khamsak tlat a ni. Pathian chu kan awm rawh se. Hnam danglam tak, hnam mak tak kan lo ni tih hi zaninah hian kan hriat ka duh hle mai. Chuvang chuan in pi leh in pute thawnthuah za ka khamsak cheu a, in puak lai chen in ka mi hriat in ni a tih avangin kan thawnthu te hi pakhat mah awmze nei lo pek kan awm lo. A nihna takah chuan a hun lai han chhut ila, Pu Chhurpura hun te hi inrialna ti tam a, he la chhura chetna lam lam te, he lama chhura chetna hnu te, hmun hrang hrang a awm lai thenkhat chuan Pu Chhurpura hun lai te han chhut sela, Mizoram kan rawn tlak te nen inmil lo thil tam tak a awm. Eng huna mi nge tih pawh hian lo, mahse thawnthuah Mizo awm chhawng chhawng kan nun a bet tlat a ni lawi si. Hei engvah nge kan tih chuan he kan thawnthu te hmanga Pathian in a zia min khamsakna hnam dang hnam danglam tak kan lo nihna hi kan hiatfiah theih nan Lalpan kan taia min lo hlensak a, thinlung serh min lo tansak ta a ni. Kan Pathian a min fak a nawm rawh se. Chuvang chuan. Helam hi kei sawi nuam ka ti a, ngaihthlak nuam in ti ve nge ti ve lo chu ka hre lo va, mahse sawi chuan a rei duh deuh hlek a, thenkhat tan chuan hriatthiam loh hriatthiam a har deuh maithei, mahse a tawp zan ka ni bawk a, awm phawt rawh tih a nih avangin awm rawh tih lam chu kan phut zo tawh a, awm phawt tura tihna hian thutiam a neih avangin chu lam chu sawi ve ka duh a ni. Kan thawnthuah chuan ti zel phawt teh ang. Kan thawnthuah chuan Zawlpala a awm a. Zawlpala chuan nupui a nei a, tualvungi a nei a. Saw mi then Zawlpala sawn a thlan pawh a awm a, tualvungi thlan te a ni a. Chuan nupui hmeltha zet mai chu ka farnu a ti a, Vailal phun chian a neih sak tih kan hmu a. A nih leh Bible ah hian kan nei ve em? A lo awm ve reng em? Awm ve e. Tunge chutiang chu lo nei ve a? Aw, Juda ho in an thawnthu a, Abrahama chanchin ah a lo awm ve reng mai a. Abrahama chuan a nupui Sari hmeltha deuh mai chu Amah avanga nun a humhim theih nan Aigupta lal Faro hmaah chuan ka farnu a ti a, Farawn a chhuhsak ve a ni. A va in ang em ti lo. Ka farnu a ti a Abrahama khan Farawn a chhuhsak daih. A fimah phei chuan a mu hlei thei lo a zan khuain sari tel lova ka awm ai chuan thi leh ka thi mai ang a ti a nih kha. Zawlpala pawh a hlawm chu ti ve ngawt ang ka ring. Mizo ten vantirhkoh chu kan ti chiah lo nan sichang lei te kan ti a, Bible chuan vantirhkoh tiin a ko va. Tui leh thu kan nei a, Ngaitei pa thlarau chuan tui a rawn let tir kan ti a, ngai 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 a rawn ti a kan ti a. Chutiang tia chiah chuan Bible han en leh ila, Noah dam laiah chuan tui leh thawnthu min lo hrilh ve leh a. Khuapunga kan upa in an sawi tak tak phei chu sawi tui lutuk. Tuipui chapo tak chuan tlang te chu rawn hmuam phei zut zut a a ti a. Tuipui chapo tak khan tlang rawn hmuam phei tir a. Tui leh thawnthuan nei a kan nei a. Chu mai ni na Juda ramah Juda ho kha fak lal pakhat awm a, chu chu Messia a ni. Chu Messia chu Juda ramah amah mite nen a lo kal a, mahse amah mite nen a lo kal lai khan Pathian angin a lo kal lo va, Fapa angin tlawmna puan sinin a lo kal a. A zawl nei Mosia ten duh em em dan sawmpek chu sawmpek te pawh vawi ni thleng an la zawm laiin mahse thupetu Lalpa Isua ngei Messia ngei erawh chu an lawm lo. Engvang nge lawm lo kan tih chuan Lalpuan ropuina puan a rawn sin lo va, Tlawmna puan sai puan a rawn sin a, hmeithai fa Mari kaw chhung a lo piang ta a, Lal thutthleng luah lo ven bawng in tlawm takah a lo piang ta a. Amah an hmuan duhna turin thatna reng a nei lo a, an hai a ni. A ni le Mizo te chutiang chu kan nei ve em? Nei ve teh reng e. Kan thawnthu ah chuan Lal Lersia chungchang kan lo nei reng mai a. Lal Lersia hi reng lal nge a nih ka hre lo va. Liandoa te unau siam siam liantu kha a ni a, mahse kan lal lal kan ti tlat si a ni. Khawmi a kar tah lak khuan an ti a, museum ah museum ah ruhro pathum hi a awm a, pa fa chumi museum ah chuan an kal e a ti a, a pa chu a fapa khan zawhna a pe a, a pa helai ruhro lian zet mai tu ruhro nge, tu lu ruhro nge a ti a. A pa chuan, E, hei hi maw mate, reng lal ru ram a nih hi, a ti a, a hrilh thlap a. A bul chiah a dawt a, a aia teh zawk kha a fapa chuan a kawk leh a, A nih leh a pa hei tu ru ro nge? a ti a. A pa chuan a ngawi vung vung a, Reng lal naupan lai lu ru ro a nih hi, a ti. Lu ru ro kha pahnih a lo nei a ni awm e. Kan lal ah chuan Lersia kan nei a, Lersia chuan a khaw chhung, a ram chhung mipui te, mihring te eng ang mi nge an nih en thli thlai turin a lo kal a. A khawnbawl te nen an rawn zin teuh mai a, chutih lai chuan Lersia ber zawka chu kang thain a invuvual a, a taksa a vual vek mai si a. Phar emaw an ti a, an thleng duh lo. A khawnbawl te hausak hmel chen chen erawh chuan thleng vek a, nang ka ina, nang ka ina, nang ka ina an ti an huai zo vek a. Lalber Lersia zawka chu a chuang ta nawk mai. A va mak em tir aw! Juda rama Lal Isua Krista a lo kal a, ama mite nen a lo kal a, ama miten an lawm lo. A zawlneite thu duh se en, dan thu sawm pek duh se en, A petu Lalpa an lawm lo. Engvang nge tlawmna puan a sin ang khan vawinia pawh hian Asia ngei pawh kan ram a ram chhung fang tura a lo kalna khan a ram chhunga miten an lawm lo va, a khawnbawl te zawk an thleng a, Lersia a chuang a ni. A hming pawhin ang thui asin Messia Lersia han tih te hi maw? Chu chu kan thawnthu bakna chu a ni. Sawi tur a va tam em? A tawp khar nan hei sawi la thawnthu bikah chuan Lersia a thi a, Messia pawh a thi a. Thi tawh hnuah Mizo thawnthu ah chuan Thlatawkpa Khuangchawi Ka lo inziak leh a, hei hi tunlaia thenkhat ten thlan ruak pa khuang chawi tih tur a ni an ti a, chulai erawh chu eng zawk nge dik ka hre lo, rawk nge ruak tih chu ka hre lo, kei ai hre chiang zawk in awm in ka ring. Tah chuan thlan ruak pa chuan thlan ruak pa chuan khuang an chawi ta a, a khuang chawina chuan sakhi te, sakuh te, tangkawng te, varihaw te, Lo kal khawm teuh mai a, an inang lo khawp mai, an hmel a, an pian an pian ziah a, an nih phung a. Mahse pawimawh deuh mai chu an kal khawmna hmun kha Thlanrawkpa khuang chawi a nih tlat avangin Sainang lo pui pui kha chu hmunah chuan an lam ho thei tlat a ni. Sakhi leh sakuan an lam tur te kha Sakhi chu a zen zer mai a, saku chu a hmul suau mai a. Khawvel danah chuan awm dun chian ni lo, inkawm chian ni lo. An inang lo lutuk. Mahse Thlanrawkpa khual chawina hmun a nih avangin an han lam dun tak tak mai chu. Inang lo pui pui mai khan hming hlai nan an chham dun ta a, khi kuh, khi kuh, khi kuh an an ti a. Inrem lo awm deuh kha lo inrem fai vek mai. Chu chu tangkawng in hmuhnawm a ti a, ka lo tel ve teh ang a va ti a. Eng pawh ni se i lo lam ve hmain i hming i hlaiin kan han chham ve phawt ange aw, a chham rual thei dawn, a hrem, a chham rem thei dawn nge dawn lo an han ti a. Khi kuh, khi kuh, kuh tang, kuh tang an han ti a, a lo inrem vek mai. Tah chuan an rawn put belh zel, Varihaw ten tel an rawn chak ve a, ka lo tel ve thei ang em an ti a, an han sawi leh a, khi kuh, khi kuh, kuh tang, kuh tang, haw, haw, haw. Inrem lo reng reng a lo awm lo. Chu chu Bible-ah hian awm ve em awm ve e, Tirhkoh Thetil ti bung hniah khan Pentecost ni a lo thlen in, kha Pentecost ni kha Lal Isua Krista thlan atanga a thawh lehna ni sawmngana a lo ni a. A thlan an va kal a, nu ho an va kal a, a lo ruak daih tawh. Thlan ruak pa chuan tho leh Krista chuan Pentecost nia khuang an chawi ta a. Chu khuangchawina chuan Juda hnam te, Parthai hnam te, Mesopotamia rama mi te, Juda khual te, Rom khawchhung awm te, khang zawng zawng chi 15 lai mai kha an khi khuan lam tlang ta a ni. Pathian thar awm rawh se. A va mang em ti rawh u. Pentecost ni thlengin Lal Isua Kristan khawvela kohhran a din a, a aiawh taksa leilunga hun thleng hian kan Bible-ah hian a lo awm fai vek a nih chu mawle. A tawp nan ka ti takna chu pakhat ka sawi leh lawk teh ang. Tlangval hmeltha zet mai ral dawn a awm a, chu chuan vancung nula tumchhing nei turin a kal a. E a let hling em? Ka hmanhmawh deuh ka hre chiang tawh lo. Letah chuan theipui hming tha zet mai a hmu a, hetiang anga hming hmel tha hi nula an awm angem tiin a zawt a, thlangah thlangah tumchhingi nula tumchhingi awm alawm an ti a, tumchhingi nei tur chuan a zuk kal ta a. A lem hming deuh ve a, sawi phawt ang aw. Tumchhing nei tur chuan a kal ta a. Tah chuan Tumchhing nen chuan an han inbia a ti mai ang a dawi zawngin tlan dun ang an ten tlan dun ta mai. Mahse mak deuh mai chu Tumchhing khan a sam phui a theihnghilh tlat. Raltawna leh leh ngai tah chuan thingkung a dah i lo che tur a ni lo, i lo chawm tur a ni lo va, tumah i lo chhawn tur a ni lo a ti. Tah chuan tumchhing samkhui la tur chuan a let a, chumi hlan chuan phukpui nu a lo kal a. Phukpui nu. lo kal chuan tum chhing thla an hmu a, a thlain a ngun bun chhing chhen a, mawi taka inthuam kha an hmuh khan ama thla emaw a inti a, tum chhing thla lo ni reng si a. Tah chuan an chawng vel a, ka thla ngun bun chhing chhen ka tak an enjoy lo an tih chu tum chhing i nui a lo za ta a, aw lo chhuah suh tih kha a lo mawhpelh zauh mai a, aw lo chhuah ta a. Tah chuan engtin nge i lawm tih a zawt a, tawpah chuan a lawn dan a hrilh ta, tawi zawngin aw ti zel mai a, a lawn dan a hrilh a, tah chuan a lawn ta pawt thla dawlh ta mai. Ral dawn a lo kal, hla tak atangin tumchhing i a ngaih em em nen thleng tur a kal lai khan tumchhing aw zawng a lo awm tawh lo, phungpui nu a lo ni tawh, a mit a inzim hleih, a ke in tawi hle, a kut a inzum hleih tawh. E, ka tum chhing kha i ni tawh na nge? a ti a. Ni e le, a ti a. A ni leh chu tih ni si e, ngati nge i kut te chu, i mit te chu, i ke te chu a tih leh. Ka ral dawn a lo thlen hun tur, a lo thlenna tur lam ka kawhna lamah zum zo a ti zel si a. Lungawi lo mahse tum chhing i hmuh tur awm tawh hek lo le. Bai sulh sulh in min chhawm haw ta. Mizo ah chu chu kan thawnthu a nia kan nei chu a nia. Bible ah hian lo awm ve em awm ve e, engtin nge awm kan tih chuan Lal Isua Krista ral dawrah chuan leiah a kohhran te min nei turin a lo kal a, Pentecost nia kohhran a rawn din chiah a nih kha. Chu thei hming nunna thing rah tha chu tum chhing ang hmel tha lo ni tak avangin chumi nei tur chuan leiah a lo kal ta a. Mahse, engtinge a tih? Intan min siam ka kal dawn hi, intan min ka siam zawh chuan ka lo kir leh kal ang chuan ka hnenah in awm thei nan a ti a. Tum chhing i sam khuih thei hil kha lam leh ngai a. Zakhamna thlarau min pe a, vanah min lawn san a. Mahse ka unau duh tak, vanah a lawn hlan khan nunna thingah kohhranah min dah. Chuta ta chang chuan khawvel mite lo chhawn lo turin min ti a, khawvel mi tiang a ke pen lo turin min ti a. Mahse, AD 450 ah khan tumchhingin a phungpui nun a lo dawlh daih mai. Kohhran tak Pentecost nia phun kha The Holy Roman Catholic in a lo dawlh daih mai. Sakhuana'n a lo dawlh daih mai. Lal Isua Krista ral dawn chu Thlarau in a lo kal a, a din kohhran, amah siam kohhranah khan tumchhing a hmu tawh lo, phungpui nu a hmu. Kut zum thei chu i mit inzim hleih. Engatinge hetiang te tih tak? Chhandamna te engatinge a zawrh a i zawrh hial tak? A thawn a sin engatinge i zawrh? Engatinge tiang dan te i siam? Engatinge hetiang i tih? A rawn zawh pawh khan ka ral dawn a lo kalna tur lam ka kawhna lamah, ka thlirna lamah ti zo zel ang khan misual ven nan, biakinn sak nan ti zo vek tawh si a. Lungawi lo mahsela vawiin thleng hian an la inchhawm tlang ta a nih hi. A va mak em ti rawh u. Pu Daite a tih dan khan a van tunlai e ti rawh u. Hmana mi kha tunlai Pathian thu a ni tlat. Chuvang chuan hun nunung a tum chhing a lo to leh ang kha a ni. Kan ramah pawh hian tlai lamah a lo to leh ta a nih hi. Chuvang chuan hun nunungah chuan maw thil thleng tur hi a awm a. Tumchhingi leh Bukpui nual i sat ang khan chung leng leh hnuai leng in dohna hi kan ramah hian khawvelah hian a thleng ngei dawn. Chutih hunah chuan bak number pawh awm thei dawn. Kan sawi tlang rawk teh. Chung lam an chak deuh hlek a kei chu hei thla ka nei lawm tih ho kha. Hnuai lam an chak leh deuh hun a kei chu ha ka nei lo in tiang a. A tawpah chuan hnuai lamah in awm ngam lo a, chung lamah in awm ngam bawk lo ang a. Pawl ramah in inkhelh hun pawh kohhran takah khan nuam in ti tawh lo ang a. A tawpah chuan thim tham a kawl thei hlawh lu bak hna in nei lo ang. Chu chu la thleng dawn a nia. Chuvangin heng zawng zawng te hi min lo zirtir vek a ni tih kha an sawi duh a ni. Le kan thawnthu lam kan duh tawk ang. Kan ram chungchang kan lut leh ang. Abrahama chanchin atang hian a mak khawp mai. Kan ram awm dan tur min lo zirtir Abrahama hun tawng hian ang hle mai. Amaherawhchu sei tuk ka hlau deuh bawk sia, chuvang chuan ti hian ti teh ang. Tuna Joshua hova Kanaan ram an luh tak. An luh bawr vel an luh dawn thil leh tuna kan thupui hi chumi an luh dawn lai tak thupui a nih avangin kan lak duh chhan a ni a. Aigupta ram atangin Pathianin a hruai chhuak a, an hmaah tuipui sen a lo awm a, chu tuipui sen chu Pathianin Mosia tiang hmangin a tih chah sak a, lui pakhat an dai a. Lui pakhat an kal tlang a, cun lo kal le thlaler an vak vai a, tichuan chumi hnuah cun Jordan lui an thleng leh a, lui pahnih an dai a. Lui pahnih an dai a, Jordan lui lui pahnih an dai zawh chiah chuan ram tiam Kanaan, Promised Land kan tih khu an lut a ni. Tuna ram tiam tak a khu. Lehlamah hei unaute rawn chhim te pawh an awm a, zang takin neutral rilru in lo ngaithla hram hram ula ka duh a, kan hnam ta a nia, chuvang chuan in lo hrethiam lo tih ka hlau khawp mai a, chu chuan min ti tim deuh a keimah lamah pawh. Mahse hei hi Mizo te kan chan tura Pathian ruat a ni tih hi kan hriat ka duh a, chuvang chuan luk deuh ngaihthlak tum ta ila. Lui pahnih an dai a, ramtiam an lut a, chutiang chiah chuan kan pi leh kan pu te ngei pawh a lo mak khawp mai. Hetah Assuria sorkar atangin, Assuria sorkar na la a, Assuria atangin Medo leh Persia, Medo leh Persia zawhah Greek, Rome sorkar hnuaiah an lo darh ta a, chut an darhna atang chuan China ram kan tia lutin China ram atangin Burma ah, India ah tiah kan sawi thin ang kha a lo ni ta a. Lui pahnih an kan a, Kanaan an lut ang khan keini pawhin pakhatna ah chuan Run lui kan kan a, pahnihna ah Tiau lui kan kan leh a, lui pahnih kan kan a, Promise Land ni tawh lovin Lalpa chuan chhuah ram kan thleng ta a ni. Pathian chu kan awm rawh se. Deuteronomy bung 11 ah chuan in va luah tur ram chu tlang te leh ruam te Lalpa van ruah tui dawng ram a ni a, Lalpa in Pathian mit chu kum thar atanga kum tawp thleng a fu reng thin a ti a, Lalpa Pathian zawn chhuah ram a ti a ni. Ngaite unau te u, khu lai ram khuma zawn chhuah a ni lo a nia, zawn chhuah a ni lo va, ram tiam a ni a, chu promise ah chuan an lut tawh a. Lalpa Pathian mi hi kum thar atangin kum tawp thleng la fu em? Fu lo. Tunah khuan Lalpa mit a fuk loh na chu maw? Tluksanna ah an lut a, Lal Isua lungpuiah an tlu a. 20% pawh Kristianna zuk har miah lo va. Chuvangin Lalpa Pathian kalsan loh khua chu ni thei lo. Lalpa Pathian mit a fu reng thei lo. Mahse maw heng an ram ve thung erawh chu kan pi leh kan pu te an rawn lut a, an rawn luh rual khan khang an thawnthu tuna kan sawi zawng zawng kha amah Pathian a min khal duh theih nan zah lo thamsak ta lo ni a. Hun nunungah hian Lalpan chu hnam te chu a chanchin thain a kai harh leh ang a, khawvel a tar chhuah leh duh avangin a tar chhuah theih nan thawnthuin zah thamsak a, Kristian nan harh hmain zawl nei a lo pe lawk a, mingo ten lo kal hmain tuipui ral atang mingo an lo kal a, an thu lo awi lo tiin zawl nei te hmangin Lalpan min lo pe tawh a ni. Pathian chu kan awm rawh se. He ram hi Lalpan Sipesial takin ti ila, kan ei thiam lo mai thei sipesial takin Lalpa hian a hrual tlat a ni. Kan ram min lak chhuahna tur atan hian, kan hnam min lak chhuahna tur atan hian a bul khan chhuh tula khawlaiah thingpui huanah kan pi leh kan pu ten tual an zuk that ringawt mai a. Hnam mawl kutah mi ngo ni tla seng lo roreltu awm khan ngai thiam lo va tih zawngin kan han sawi a, a dik pawh a dik tho lehlamah chuan mahse maw ka sawi duh tak a chu Pathianin he hnam hi an ko tur a lo ruahsak a, chu kawng an zawh theihna tur atana Mary Winchester te kha lo hman hmanrua hmang mai kha lo ni zawk a. A lo mak zia chu Wales rama han na thleng te kha maw ngaihtuah teh aw, ngaihtuah teh aw. Lalpa hian thil tum he lo nei a, Thlaleh ram ruang rum kawng bawk a, rah chhuahtu hnam bo a kha a zawn hmuh theihna tur atana zo theitu ram ni tla ser lo roreltu rorelna lal thut pha ah khan thlarau in a tum a ngai tlat a ni zawk. Pathian chu kan ram rawh se. Lalpa rorel dan a va a va mak em ti rawh u. Parliament House an ngaihtuah a, hnam mawl kut a mi ngo awm kha rem an ti lo, chu pawh Pathian remruat vek a ni. Chanchin chhang tih han an duh chu pawh Pathian remruat vek a ni. Mahse mak deuh mai chu maw, he kan ram leh hnam chanchin chha kan harh theihna tura mi ngo lo kal te kha eng pawl mah zuk ni tlat lo va, eng pawl a lut mah zuk ni tlat lo va, Parachar sitanin an rawn kal a. Heng hi pawi sawi tham a awm. Hmar lama rawng an rawn bawl a, Sairang an rawn lut chho va. Pakhat zawk chhim lama an lut leh a, a nunung zawkin chhim lamah Baptist Kohhran an din takah chuan hmar lamah rawn hmanhmawhin rawn din ve leh mai lawm. A tirah tak khan in pawl atang man an lo kal lo, ar thing tawn mi hausa, mi sawmbuai a rawn kal an ni zawk a ni. Awmze nei tak in kan ram hi Lalpan min lo khawi tih hi sawi lan ka duh a ni. Hetiang tehkhin teh ang. Farkawnah hian bialtu mla lo kal dawn a, Farkawn khaw tan lo kal a tum, Champhai tangin a rawn lirthei a rawn tlan ta a. Lirthei rawn tlan na nana chu mla ni sia bial a ni bawk si a, chuvang chuan Dungtlang bawr vel an lo hmuak a, parthi te an lo awrh tir a, thingpui an lo lum sak a, an lo lawm a ni. An lo hmuak a, mahni mite nana chu an lo hmuak ve miau chu miau si chuan kalsan thiam hek lo le. Kalsan a thian lo avangin e, enge in mamawh a ti a, hawl sak nan mamawh thu an hrilh a, hawl sak nan pe ve tawp a, kha hawl sak kha a main a ni lo, a thlen tumna pawh a ni lo, a tumna chu Farkawn a ni. Farkawn a thlen hma chuan a kal zel dawn, a rawn kal leh zel a, Vaphai khua ah an lo hmuak ve leh a, Parthi te nen ropui takin bial te melen an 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 lo hmuak leh a. Vaphai khuaah chuan tuizem lian leh fil laihna an pe leh hram a. Mahse Vaphai khua kha tum an ni lo. Fil laihna leh tuizem lian kha tum an ni lo. A tum tak zawka chu Farkawn develop turin a ni. Farkawn lo thlen tawh chinah chuan a hawnna na lamah awmna ramah a awm tawh ang. Chutiang chiah chuan kan van reng leh reng lo Lal Isua Krista hian tum a nei a, a tum kawnga hnamte lo awm ta te kha a kal kawnga lo awm avangin mal a sawm zel a. Wales ram mal an sawm phawt a, a lo kal India rama rawn lut a, kha so mal a sawm leh a, harna a thlen tir leh a. Khas ram atangin Mizoram a lo lut leh a, Mizoram a harhna a thlen tir leh a, Mizoram a thlen chinah chuan hetiang a harhna hi khawvelah a kang hmak mai ni. A va mak em ti rawh u, mak deuh ni asin. Chanchin tha min hringtu Wales ram te khum aw. An harh leh tawh lo reng reng, an dawng nawn leh tawh lo. Sangkhat zakhua paruk kha dawng na ni. Tunah pawh khuan kha saramah pawh khuan maw an dawng leh thei tawh lo a tawp bak. Engvang nge tawp? Thenkhat chuan keini aiin an dawng hmasa, kan chaw lut alawm an ti. Lehlamah chuan an ti ke mahse an hiat loh chu maw a kal kawngah lo avangin malsawmna an dawng ve mai a nih kha. Keini ram ve thung erawh chu sangkhat 96 harhna lo thlen atangin vawiin nia vawiin ni thlenga thlarauin a kalsan ngai lo, zawn chhuah kal chan lo khawpuia Lalpan min hum ta a nih hi. Pathian chuan a rawh se. Hetah hian ram kan ram kan har angai na chu ka sawi kha ka tuina ka luh fuh tawh chuan ka ti kha ka tui zawng a nia. Lalpan kan ram leh hnam min kohna hi a ni tlat avangin Chuvang chuan a kalkhawm apiang malsawmna an dawng ang khan vawiin an dawng ve zel a mahse a tum taka chu he hnam kaihthawh hi a ni. Rahchhuahtu hnam kaihthawh hi Lalpan tum. Chumi tana tak chuan kan thupuia kan lut tawh ang a, thutlungin thlakhlekna ramah, Joshua leh Mosia thlakhlekna ramah, ṭam hmasa liamna ramah, ṭam thar lo dinna ramah. An ding a, ral lehlamah chuan Kanaan a inhma chhawk tawh. Chu chiang chiah chuan vawinia ngei pawh hian he khawngaihna thuthlung leh kanna thuthlung, Mosia rawngbawlna leh a Fapa Isua Krista rawngbawlna inthlahthliak melna ramah kan ding a. He kan ram hian Josua tun laiah khan Jordan lui dai tur pawh a nei a, chu Jordan lui dai tur pawhin thianghlimna thaw hi next period ah chuan kan la upui dawn. Sawi tur a tam khawp mai. Chumi ringah chuan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Engvang nge chak tak leh huai taka awm phawt tura min ti kan tih chuan ram tiam Kanaan-ah hian Lalpan hnam thlan kan huai tawh dawn a. Kha ta chu maw a zia chauh a nih kha. A tak takin a huai lut mahse hlimthla chauh an nih kha. Kanaan taka he ram leh hnam hi khawvel hi Lalpan a huai lut tawh dawn. Chutah chuan Khawvel puithiam hnam ni turin he hnam hi Kohhran hote hi Lalpan min buatsaih si a, chuvang tak chuan mawhphurhna lian tak min pe a, chu mawhphurhna min pek hlen turin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh min ti ta a ni. Pathian chuan awm rawh se. Awm phawt a ngai. Zania hian unaute aw, rawngbawlna i chelh kha maw? A te maw ti suah te reng reng lo a nia, khawvel a huap a nia, nangmah ngaihtu tak te ni mah la, Lalpa ruatah chuan maw mi ropui tak lei leh van lal rawngbawltu i ni asin. Chuvang chuan vawinia hian Bial zawn a nia maw, branch a nia maw, mimal a nia maw, Lalpa leh ram humhalh tura Kohhran hote min buatsaihna chhan he, he ram leh hnamah pawh hian Lalpan thil tum a nei, hrilh harh a, he kan ram au harh turin fatu hna min thawh tir a, mawhphurhna kan kaw Lalpan a nghat a ni hi, i rawngbawlna kha te lova Lalpan a hmangaih em em, a duat em em a ma taksa enkawl turin mi pawimawh a siam che nih hi. Hei hi kan hian ka va duh em? Chutia ni lo chuan maw i thianten tui lo ngaih tui lo zel ang, i thianten in thlah dah ngaih thlah dah zel ang, midangin a ai tha zawk nen hian an kal ang a, kal ve chak zel ang. Mahse zanlai hian ka sawi tawh chu Paul-a'n ke erawh chuan a tih kha a pawimawh em? Miten Lal Isua Krista rawngbawlh ngai nek mah se, khawvel chu mi thlang zawk mah se, kei erawh chuan turin Lalpan min tu a nei hi. Hallelujah! Hallelujah! Miten Lal Isua i tuksan mah se, kei erawh chuan turin min duh a, miten Pathian ram phatsanin Lal Isua min puti duh tawh lo mah se, kei erawh chuan turin Lalpan min duh a ni hi. Chumi avang tak chuan lawm chak tak leh huai takin awm rawh ti loin awm phawt mai rawh min ti. Awm phawt a ngai, a karah hun eng emaw lawm tlat. Mahse, kan awm phawt na avanga kan tawrhna rah hi Lalpana ramah min la rul leh dawn a ni. Hallelujah! Chu min rul chu tiam tlat a ni. Kanaan a hruai luat tiam a, Joshua Kanaan a siam len a tum a, Kanaan a puithiam a dah duh a, lal a dah duh a, he hnam he Kohhran ho hi nang leh kei ngei pawh hi maw? Khawvela Lalpan a Lalram din tura hian puithiam hna thawk turin min duh a, fatuna thawk turin min duh avangin chuna kan thawh theihna tur atan a chak tak leh huai taka awm phawt turin min duh a ni. Chuvangin zainah hian i rawngbawlna kha i hmu te ang tih ka va hlau em? I awmna kha i hmu te ang, i hmu sit mai ang tih ka va hlau em? A thahnem ka ngai hle mai. A bik takin heng kohhran lian deuh ho hi chu Farkawn te, Vaphai te, Chawngtui te, Sangthang te ka ngaihtuah lo a ni lo, ka ngaihtuah tho mahse chutih rual chuan ka ngaihtuah na heng em deuh. A chhan chu rawngbawl tu tel lo pawhin in tihlim tham an ni. Mahse bik takin Khawbung branch te, Vangchhe branch te, Thekpui te, Dungtlang te pawh a ni ang. Tlem tham deuh. Tin a kar a daikil karah hetah a lian deuh a te unau thawnthu an sawi ang deuh kha a nia. Thalai khawmpuina khan ka sawi a ka duh em mai. Kan pakai lawk teh ang. Mipui ten kawnga an kan an kan thing tu luang em an tih kha. Rulpui a lo ni. An kan mai mai kha Tuaisiala chuan an kal ve kha a mit a hmu tlat mai, mit a nei ti tlat mai. Thalai khawmpuia khan Pathian khatah khan rulpui kha awmzia min pek min hriat tir a, min pek belh a. A lo mak hle. Amah Lal Isua a ni tih hi hmuh tir tlat a ni. Pathian fak nawm rawh se. A lo mak zia chu rul chu Isua ni thei dawn em ni? Chu chu lawm thil pahnih kan tih kha maw? Rul pahnih a awm a, unau pahnih an awm a, thuthlung pahnih an awm a. A lo mak lutuk kan Bible hi. Chuvangin kel pahnih an awm a, kel pakhat chu an chhia lo a tihhlum tur a ni. Kel pakhat chu an chhia lo a thlaler a chhuah tur a ni. Chu chuan nge entir hnam Ephraim-a chu sual mawhphurh chunga thlaler a chhuah tur a ni a. Fatir Isua Krista kel pakhat chu sual mawhphurh chunga khen ve tur a ni. Chutiang chiah chuan rul pakhat chu tunge? Eden huan Edi thlem tu rul kha a ni a, rul pahnihna chu amah Lal Isua rul thla tianga khawvel a lo kal hi a ni tlat a ni. Pathian chu ka dam rawh se. Thlalerah khan dar rul an khai tlat, rul chukna miten an chuk a chunga te an damna turin. Ka ngaihtuah thin eng a ti nge khatah khan rul kher kher dar rul kher kher an khai tan ve tih ka ngaihtuah a, van tirhkoh lim te pawh khai awm a nia, Pathian lim te pawh khai se awm deuh a, mahse dar rul lim kher kher an khai na chhan kha thil dang a lo ni lo, rul thla te a lo kal, amah Lal Isua Krista ngei kha rul chukna mi na chuk te damna tur atan a tar chhuah lo mi tih a entir a ni. Pathian kan awm rawh se. He thla leh rul hi chuk a na em alawm dik takin a chuk na deuh a nia. Chuvang chuan kan rawngbawlpui pakhat phei chuan a ti a chuk nat zia chu e a chuh thel pawh hi darkar chan ve chuan thi dang ngei ngei a ti. Chuti khawp a rul chuk na chu a nia. Tunah pawh hian maw turila fan thenkhat chu maw zan inthleng na pawh hian Eden a mi kha a la daih a nih kha a meng si deuh sak. Tukhum hit deuh bak, chal vel a bumang turin la hnar sap sap kha, kha rul turin a fan daih ni kha a tur he la sin. Chu rul chu ka damna tur atan a dar rul Isua, mihring te a lo kal Isuan hmang ang khan, mipui ten kawng an kan thing tu ruang emaw an tih kha, Rulpui a lo ni reng mai. Unaute aw, kan ramin an duh lo, an kan an kan mai, engah mah an ngaih lo he. Thutak kawng sir a tu, amah Lal Isua Krista taksa a lo ni e. Hallelujah! Hei nge hi ni kan ramin a engah mah ngaih lo a kan a kan chu i kan ve mai nga aw. Kal kan mai a awl deuh mai hi a nia. Ka sawi zel teh ang, a lo nih chian zia a lang chiang lutuk a, a sa pawn a insem dawn a nia aw. A sa pawh an la insem dawn tlat. An kal an kal reng a van ngai lo. Mahse, Tuaisial erawh chuan, Kha kalkawnga kan kan thing tuluang emaw kan tih kha rul a ni, a ti a. Rul a ni a tih khan an awih miah lo. A va mak em ti rawh u. Amah laka Isua Krista nge ni tinge sawi kha? Peter bar Simon bar zawn hian a thaw le, tisa le tisen na hriat tir che a ni lo va, ka Pa vana mi na hriat tir che a ni zawk a ti a. Lal Isua hi kawng sir a tu thutak rul taksa aiawh kohhran a nihna hi hrefiah tur chuan tisa hriatna na hriatfiah thei lo. Pa mi Pa vana mi hriat tirna a ngai. Chu taka chu mi na dawn ve lo chuan vana mi hriat tir atang lo chuan maw an hmu pawl vek. An kan mai mai. Mahse, Tuaisiala te unau chuan an kan ve thei lo. Mipuite chuan Tuaisial, keini pawh kan kal ve leh eng rul mah a ni lo, a tih pawh khan ei a nia lawm a ti. Hei a bul vela lian pui pui ropui tak tak an awm alawm engmah in ni bik lo tih pawh khan maw Tuaisiala chu a chang tlat zuk nia. Engtin nge tih kha a ni chiang lutuk a ti. A ni lo le kan connect dawn che ni aw tih pawh khan ni e min connect dawn nia a khap lai ngei ka hmu a ti tlat a ni. Pathian pawh kan awm rawh se. Zanriah pawh hian ka sawi duh tak mai chu he kawngsir thu tak a tum e, kan ramsa khuan a reng amah ngaih lo a he. Amah Lal Isua Krista ngei kha a lo ni a, chu Lal Isua Krista ngei chu a lo ni avangin a nihna tak thlarau mit atang lo chuan a hmuh fiah theih loh tih hi ka sawi duh a ni. Le, tah chuan ka zo tep tawh. Tah chuan a sa an insem tiang aw, a sa an insem a, a thalai zawng zawng an insem ta. Rul an ni lo ang, thingluang mai mai ni ti ho khan rul an ni tak tak mai chu a sa an insem. Amah ka ni aw, Lal Isua Krista an duh lo sir an hnawn mek a hi. Vawiin hian a sa tha erawh chu kan duh tlat. Bible a tha tha, Pathian thu a mam mam, a ropui pui hi chu kan duh vek, kan insem vek. Mahse tuaisial a tunau ve thung erawh chuan a sa tha laiin chang lo, a kaw chhung bawk an chang leh. A va han mak em tih rawh u. Vawinia hian Lalpan rahchhuah tur atan a ruah mite kawng zel he lo ni a, a sa tha chang ve thei lovin tunah pawh hian maw a sa tha hi chu sawi tai la chuan a sa tha chin sawi hi chu nuam a ni. Thenkhat chuan parh leh haw reng a. Min lo lawm ang a, pastor thusawi thiam mang e, ka duh mang e an ti ang a, a sachhi han sem ve chuan duh miah lo, mak deuh mai a ni. Mahse unau duh tak, khang zawnga zawnga kha a lo chhuahna bul chu Isua Krista a lo ni. Chuvangin ka sawi tawh chu, a sa tha lamah khan maw a that a tui tehlul nen khuang chawina a awm lo. Vawiin unau duh tak, kan ramin Pathian chu a kalpui chi thlarau chhan tam na hi maw? A tha lo a ni lo, mi zawng a zawng dan a ni, a that teh lul nen khuang chawina thuruk a tel lo tih ka sawi duh chu a ni. Khuang chawina thuruk a tel lo, thi duh piah lam ram chauh a ni. Chu ram ram a ti beisei chuan thi thuai mai rawh. Thui zel kan ngah a ni aw. Mahse tuna kan sawi chu chu ringawt a ni lo ve. Leilungah hian nangte tana khuang chawi theihna thuruk, Kohhran awmte tana khuang chawi theihna thuruk a he. A khaw chhunga mite duh lo rama thlarau zia leh kawng tinreng humahna hian a awm a ni tih zawk a hi Lalpa miten kan hmuh chian avangin Tuaisialan kha A pumpui khan zai an zai a, mahse Liandoa chuan engtin nge tih kha Tuaisial ti duh tawh suh, duh tawk tawh mai ang, zai duh tawh suh. A sa tha tam tehlul nen a tha pawh min pe ve phal lo va an tih kha. Kan mihring lui kan mihring kan mihring lui lam Liandoa fa u zawk hi chuan maw ah a nia mian tawh lo ve duh tawk ve tawh mai ang a aia mawi zawk a ropui zawk a ti ve ila hmanni ka rilru na em em chu rei e ka mi mi pakhat kan kohhran a nia mi pakhat fa nei thei lova Mahse Pathian malsawmna dawnga fa a nei a, fa nei ve leh kan kohhran atangin a chhuah. Enge chhuah chhan an tia, ka fate chhan lenna tur atana ka duh lo a ti an ti. A va mak e aw, fate neih hma zawng a hming put nei lo ve leh chhuah. Mak deuh aw, nei ve leh chhuah maw a mak deuh mai henia. A sa tha tam teh lul nen a sa tha pawh min pe ve phal si lo va, haw tuai sial i duh tawk tawk mai ang. Hetiang an kal kher kher nge maw ngai la mite hmuh sita awm reng a ngai bik em ni? Haw helamah ti ve mai ang, helamah kal ve mai rawh se, helam i zawm ve mai rawh se, naupang chhan lenna atan a tha kan tih hi maw? Lian deuh khan a lo ti vek tawh. Mahse unau tu tak kha ti lai taka fa naupang zawk tuai sir a han intin nge chhan ka u tap tap suh a ni leh leh ka hria ti tlat a ni. Pathian chu kan awm rawh se. Vawiin hian khawvel hian min au thin mahse la maw? Kan mihring mihrinna lam chuan phatsan a chak ve thin mahse, vawiin hian kan mihring mihrinna lam hi chuan tih ve hi duh thin mahse la, kan chhungril thlarau zawk erawh chuan ka u tap tap suah ri riat riat ka hria tiin kan khuang chawi theihna thuruanga hi min hmuh fiah tir avangin Lalpa hming avangin hei hi kan thleng a ni. Chumi avang chuan Chu thutiam a neih chu ramtiam kana kan lut tawh dawn, hnamte damna tur ram a lo thleng tawh dawn, Lalpana min tih a tiam te ram a lo thleng tawh dawn avangin he leilunga hming avanga tuartute ropuina ni a lo thleng tawh dawn. Hnamte thlaler an vah vaihna tawp tawh anga, thlaler an vah vaihna te, an kalkawng zinkawng zawh zawng zawng te a tawp anga ramtiam an thleng ang khan keini ngei pawh he hun luk thlalera kan zinkawng hi a tawp anga chu ramtiamah chuan Lalpan min hruai thleng ve tawh dawn. Chu min hruai thleng ve tawh dawn avangin chu mi lam kan thlen hma lo zawng Mosia hnena Pathian awm ang khan kan mi hmasa te hnena Lalpa in puak ang khan Aw thangthar te u, in hnena Lalpa awm dawn a dan thui zawng phawt chuan chu van in chak tak lo huai tak in awm phawt. rawh u. In rawngbawlna te, in mawhphurhna kha chak tak leh huaisen taka hlen phawt rawh u. Chu inhlenna, inthawhna intihna chuan thutiam a nei a ni tih hi kan Pathian thun min hrilh a ni. Le, a thu kan sawi chu Pathianin kan zau tan Thlarau in mal min sawm sak ṭheuh rawh se. Amen. Amen.